Juni som pathum kumsang khasakwa somni pakwani in Ohio State University bula chuan College Silai tlangwal pani te chu New York Central Railroad Rifle Range Silai kana hmunah chuan Silai kap turin an kala anni pani ti lo hi chu midang tu ma thleng an la velawa he range hi shooter te pantam ber ni in alar ber nge ya ram chunga shooter chaber ber changa athiam vak lo thlengin an pan khom ani nim te chu khup chen sang ni in an target da turin apya lama chuan an pheya pakhat zok chuan an pia lampanga chuan thil mu anei tatlat mai nim sang takara chuan mishing ni om tak mu hi awa muwa a chiampa ko mo nuwa chuan chulampan chuan enfia turin an pheya anwa thlen chuan an thil mu chuan a chungin mipa mani se an au chuak thot mai nim sang takara chuan hmeichhe pakhat alua manrua engemaw hmanga vuakti hria tak thisenina alo bul sen vek mai hin wa muwa chulai hmun chu chhuasanin police an shat tirtani detective thlengma saber hi detective WG Schellenberger ni hin ani chuan midang pungkhom zong te chu ruanga changa in thiar fi hlim turin thuwa peya a hmun ma chu finfiana ti chhiata nei lo nan a infia phot don ani ruang mutu tlangwal pani te nimra bek na chu ape hun maya an target an da na pan na kong le ruang omna an pan na kong bik chu nimlo pedeu hunin ma se an kalna kong bak lo hi chu machine kalna kong nimra beina a omlawa hewang hian detective chuan ruang chu nim tausan ma omto ani ringani detective dangte polo thlengin detective Schellenberger an ruanga endiklai chuan detective dangte chuan nim kara te chuan nu chuina tana changkai tur engemo ombe sein anlo enfia ve boka Schellenberger le ruang hlum tu coroner te chuan mithilua vuak na hnu ma de chu chiarin an han enfia alu khwarda na chang chuan tuboh hmanga chhut hlum ngei ni na langa tubowa po ale lambia langchia chhutani anjinga ataksa le a ngonga te chuan zaina hnu ma a omnual bokani hmeichhe thomhno te chu enfein ama hria theina tur om takin antia aipteya chabi an hmuti lo chu ama hria theina tur engma a omlova darkar engamazat rifle range an enfia hnuwa po tual thana chemte mo tuboh po hmu tur omlova coroner chuan ruang chu endik turatan alatani hetia tuti hriat lo ruang an charlai hian Ohio State University Silai unau pani te chu an roommate le an chianu ni bok mi pa nena an leng chuak lo la holo wangin an ril ru ha hle maya ti chuan police kalin an chianu chu mi bo angin an report taringo tani apum rwale a melan dante an soi chuan police te chuan an me cherwang chhar chu anin ring ta hleya hemite unau hi Alice le Beatrice Bastin tenihin detective chuan ruang da na hmuna chuan shwain ruanga entir chuan anni chuan an roommate Theora Hicks ani ti an finfia tani Alice le Beatrice te chuan Theora chu arwang charmani lokpoin an la mu thon soya Silai kana filta khan tlangwal pani te kalna hnu ma bak mu tur om silawa police te chuan makanti angreng khop mai Alice te unau chuan Theora chu medical student ni in damdoina a tho thei tur na zungin arwangan charmani lokina kala zana date anaya wangin atlang hal tur tho a soiboka ngai zonga nei om an shat lo wangin a roommate te chuan makpo an tiang ring hleni Florida mi le sa ani ti bak lo chu a chanchin hi an lo shi thui vak lova a chan chu Theora chuan a chanchin hi a shil vak ngai lo wangani an university chuan nu chui tu de chukalin address te an handila ti chuan a chung te chu be popin Theorai ruang charani thu te chu an shil tani a chung te chuan pum thiam har an ti hle maya Florida chwa sanin Ohio lam chu an pan ta ngala an fanuin khodanga lekha zira changin an lein mule lo shima arwangin alo muak mai tur chu an ril rupo a shom tak zetani nu chui tu te chuan an na thok zui ngal mopin Alice le Beatrice ten Theora in nadil na damdoin an soi chu an pan ta ngala staff te chuan Theora chu alo kal ngei thole an lo roi ngal thun soya sha tur poimo te an shil hnuwa zanlama deita nei wangin akal to mai tur thole a dei tur hmingero chu a soi lo thu an lo soya
heti hunlai hian Ohio hi kholian tak alani lem lawa thu thanga dar chakin thirai tol thi thu po hian khuchunga fan chuak ne khop mai ma se hei wang hian police te chuan thusia tur poimo tak an don pha a atam zok hi university zirlai te thusoi ni in an thusoi po ainang hlum hleya thiora chu an professor pakhat James Nugnen anin hnim hnai deuh thole aboral mani ni thum veliam ta poin Professor James Sakara achuang lain mu thuan soya he thu an sheje chu police te chuan thel sha chwa an nei ta Professor James hi zertir tu mai ni lovin Ohio a chuan milar ti a soi thei hial khopin mi nan sia a Silai ka athiam emema kumsang kha zakwa somhnia Summer Olympic Games an naya po 50-meter team tan gold medal alo la towa Ohio University a ran en kol na lam zertirin ran doctor ni tumte zertir tu tila aswalom lave faculty zinga raw po a senior pol le inti thungam to chenang kha ani nu chui tu de chuan university lam kolin Professor James chu kumandu thuan soi chuan anni chuan silai kana hmun shooting range lama akal thu an lo shila an soina hmunan vakal chuan alo ngeya a silai ka lai mek chuan vathlen chilin anrin helwangi mempo ni lovin thu zo fia turatan station lama an shwai ta ni thiora ne na aning karle thiorai chungchang asiat ang ten zota professor chuan thiora nen chuan chian chatak pak an ni lo thu soin akara a phorna chanchu lekhabu achil khomna a chhutlu lama thiora in apuya wangin aha man poisa pek tur chungchang soi pain a thla honin a in soya hetian kumlai hian nu chui tu te chuan a ku chu bandai chin atuam tin hmuwa engwanga tuam nge ni engtin nge ti nat an zo chuan James chuan a kara siamna ati pem thu soya thirai ruangan hmuhma zanlama chuan enge ten zo chuan office a khotlain zandar sarile daria thleng chu office a huna manga dariat pel nuwa chuan klapa zu in turin akala zandar kwale achanvea anina thlenga a hokunga tepo chanchin bu alei koi ni na soya kole chanve nulama chuan anupui kyanga ina towa an university watchman baka a hokunga chanchin bu alei na te khan thudika soyani ti an finfia theyang tin a chang bokani professor thosoi chu finfia toma anin tin to lain detective Schellenberger chuan coroner office changin phone call adonga coroner chuan tunlok khan office changin mi pa pakhatin thirai rang chu run enadila chupa chu alungai melin thira nen chuan anin sha tha thu soin a hming chu Marion Mayer saniya thira in aboral ma a adei tura soikha ani theimaya ngem tin arun zota detective chuan police officer chen khate chu Marion Mayer chanchin chejang turin atir chuak ngala hepa hi State Department of Agriculture researcher ni in Ohio State University research abei me kaniome detective Schellenberger chu Professor James office kalin a staff te chu akom ta a anni chuan Professor James anga zantlai thlenga nan tholo wangin zanlama hon mandan an shiat lau thun lau soya mase thirai ruang an chhar tu ka office kal chu ti turdang ako mu main akar chutify turin a staff te chu shila chumdanga ati tir ngai lo wangin makpo antiril ru hleni ome professor kha thusot fia tura shooting range changa police karan shwaidaya wangin range ha chuana kar chu ala oma ti chuan James le Mayer te kar dap phalna chu court a chuan Schellenberger chuan adil tani Mayer chu university campus a quarter a chuan research na ya wangin a umria ren hel thuwa thozo fia tura tana la kania ani chuan thira nen chuan kumni lemta changkhan chian chata kannia mase ani mo zen lo wangin anin chian chatna po adai ve tel tela aboral lai khan Columbus City a omdai thule aboral thu chu a chiam pakhatin arun shil chuan fiam thoi motiin police callin azot fia nge ya thude kani ti asiat nuwa Ohio a arwang endik turin akal niin ain soyani karda phalnan nei vele Professor James Sakar chu range changin station an la a kar chu alo fai ngang maya an hnual deuh roi nge ya mase thesenemo ren hlel tur pakhat talan mu be sein
uluk takin achung lam le pon lam te chun han dapa ta chuan kar hnung bungru da na kong khar von na bula chuan thesen farni om tak hi an hmuta ni thesen an nge yem ti fianan a sample chu an lata a kumsang kha sakwa somhni pakwa lai kha chuan DNA changa thilfin fia kha ala theilawa mase mishing thesen nge ran thesen ani ti te blood type te chu a sha thei to ni lepa thesen sample chu test turata na thonania hunero chu adu ve don hleya hetila hian mayara kar chu an han endik ve ta a james karang lo takin a kar chu ti fai hlemani lo ti a sha theya mase akara chuan thesen ni thei tur engma hmu tur om lova amai ru chu akar hnung bungru dana chuan tuboh lubial chile kutkur man to ti sha tak bal kai hi an hmuwa chung thil pahnia te chuan thesen ka yem ti endik turin leplama chuan an thon bokani mayor le james te chu an rin hlel omta ke mawangin station lama lak an ni le ta a mase tolan that ngei ti fiana chatok takom lo chuan darkar somli pariat nuwa an chwa zalen le donani ti chuan fin fiana chatak an nei theinan professor james ta inzok chu da phalna warrant an dil ta a alo chwa vele mongvomba ang main professor in lama chuan an phit ngala anupui chuan lo dong songin atira chuan anin dap chu arem ti che alova ma se ani rem ti le ti lova ain khat to lova ka pasal kha zandar kwale chanve nulama chuan kabula a char char lom ti lom ma se nu chui tu te chuan an beng khon lo an nu pathom no da na te chu hain professor james jacket niom tak mai jai clean 30 shat tak hi thomno khaina chuan alowing khaya uluk taka an han en chuan korban tlanga chuan thesen ni om tak hi mu tur oma arisita changa landan chuan thirai ruang mu niya ti fai tura da ange yani anin chunga thoklian an en chuan kamis kang bang hi an mu hlol maya james anu pui chuan chutiang thilte an thokliana alo omngot mai chu makati khop mai professor james chu rin hlel bera akai chhauta zela mayor chu shenzui rengna tur fin fiana an nei ri lo wangin an chwa tir main thirai ruang chu an entir leya a mela danglamna engma an mu lo wangin an kaltir ta ni professor chu a mai khauzo ka dopin ha chu le mut phal sakani lova an fin fiana nei te chu an phorle china thiora kha james khan kar hnung bungro na khan asoi saknuwa adanga tlan chwa tuma bungro na changa a chhuak tur chu james chuan kong khar churin thiarai kut kha a chilanga adhisen chu kar hnung bungro na kong khar tlanga mi kha ani ngei an ringa autopsy result a landanin thiarai kut tang te chu apemani mase anrin dan le fin fiana te kamis kang bangte an mu tir poin professor chu atim eilawa angoi ngula amit menga chuan zamna mu tur om lovani masele thoshe tu pakhat aronin lar chuan engki machiang don ta Ohio University professor twaltha thuboya manani thu chuan rampum alwa nein Ohio University professor twaltha thuboya manani thu chuan rampum alwa nein Ohio chhungbi ka phei chuan hekesi news headlines a injak lo chanchin bu omlo ti thayania michang kha chuan police te nena chuan professor hi twaltha tu ni nge yang thiaranen ka hudun zia tiron soiten omnoka hengzinga hian nu chui tu te beng ver tak mai thu thar ron nei oma YMCA mi khwal thomno ken saktu pa pakhat chuan thiara kha YMCA apartment pakhat loin akhat moi tokin professor james nenron inzui hoin zanhunte an hmang don china en mai chuan nu pate po anang zo hial ti na soya he thu an chia dwala nu chui tu teril ro lo lang chu thirai ruang an chhara ipte cha be khani ti chuan cha be keng chuan YMCA apartment a ain wa lam chun pana cha bi chuan tala chu amilem tin an hante sa ma se alawin mil tlatlo ti chuan YMCA building manager chu biain ani chuan an kuli soi chu adik vek thole in lo man po professorin thatina pek sakchin thu alo soya mase thirai ruang charani tuka khan professor chuan apartment cha bi pani chu manager pein an lo tori don lo thu a shilni in a soya ti chuan station lama chuan letli in
professor chu thera ne na aning karle an tomna tur in tepo asum senga alwa ho sakti an shat vek to thoten sei chuan professor po ameng boy ta nak mai an thu soi don sondam po adang ve da deu noilama bi taran maya prosecutorin iningai song tiro ati chuan alu buta ngau mai chabi pani kha chabi nang thera le ama professor ten ashan ve veya an kol chinania prosecutorin manager kha chabi pani ipeya thera kol lai kha arwanga chang khan ila tiro tia zo chuan professor chuan otin achang ta ti chuan stenographer kauluni in professor in pona chu alo record ton ani heng hunlai hi chuan audio recorder te anlakman lo wangin stenographer in thukai toy mangin in pona chu a record china James chuan a in pona chu chanin a hming chu James Howard Snook ni in kumsomli pakwa upa ani thu soya 349 W10 Street a khosa ni in a in soya thera nen khan kumthum liam ta kumsang khazakwa somni paruka in mel shatin chianangin buran chana thera chu chian chatak engkim soipui thei angkhaniya mase chiananga in enreng theilovin in lai chin nan nei chauta a James chuan anu pui chu zain ngai sangveu thin mase thera in midang ti hlim thiamna le kom thiamna anayang kha atla cham hle ni in asoya thera kha azirna puina sa chin mase abe seyangin thera chuan angai hlulo ni in ain che china ni chuta thera chuan alaka thunaya tumin control tumma ama ni na sha a juni sompathum kumsang khazakwa somni pakwa zana chuan thera nen leng chhuakin New York Central Railroad Company ya Columbia Rifle Range lama chuan an kala thera chu James alaka chuan alom vak lova a chan po kartopa anupuile afa denen khopona kartop chol manan tumwanga niya thera chuan ikal luyani chuan inupuile innaute ka thatang tina wawa James chuan inasa e mai tia nyal chuan therai thinrim chuan James chu changle tin upper sa chang chuan James sana pek nei mai 41 caliber Derringer chu aphor ta a anin chu nalama James chuan tubovin aluwa achua alabe lu chang awangin a thinrim chuan therai luwa chuan achutamol mula chuta thera chu tlutnokin aluru chu akheta ruang maya James chuan na tware mai athidon thautin a shok shui chu chemte na chatta a leyan thil tladar noi te chu charkhom sokin shooting range chuan ruang chu a hnu chha a herai apartment cha bi chu akchain uppers chu a hokunga siotoluya a pai thu soya herai selai chu persa pai donin alatil lauti a she chuak nin ain soya hetiang thelati chana hian thera chu apu 5 week maya anupuile annaute chu athadu taktakang ti hlawang niin asoi bokani ina thlen chuan thimzinga achungoi renga anupui chuan kalnain abia a mase thim emawangin akora thisen kai te chu engma mu velo niin asoya athom hnu de thlakin akamis chu thukliana chuan avumluta ti chuan amuwa ma sezan khoin chin khatpo aching lawa atuka chuan a jacket chu dry clean turin ada a ahnalama akal tlang niin ain soyani juni somni pani kumsang khazakwa somni pakwa chuan grand jury te chuan James chu first degree 12 tha thu boy ordinary ro setiin 20 tuta a tubowa a chhut kha chu mani invena po launima se ashok shui acha sakha 12 thana le first degree shemna pekna khopani antia hirai vona wanga achung ten antora hlowangin alru afim lo zawa athak takin acheta tin aloyar chuan chantum viawma se apoi khoi athupte finfiana pai bawle haral atum dana te khan arel ru afim ngei ti anshe theya hei baka hian therai ronga khan damdoi rui chi moni hin James hian tha tumsa ranin shooting range khan ashwai ngei niin asiata thoshetu enga bazat kauni bokin August ni somni pakwa kumsang khazakwa somni pakwa chuan James chu thiamlo chantir niin February ni somni pariat kumsang khazakwa somthuma electric chair ti hlum turin achung thu relani ta a attorney chuan chan thei in beisain governor te hial lekha thonin hun cha pe turin angena mase governor in enroll atum lo ti sha chuan ahma a prosecutor ten
a shemna anep theina na korta apoi khoi puang tura an lo ron a hnial to chu achung thu rel felani hnuwa pomsak lein awardin hena chuan thiara kha ruang lok sa a thadani thu te soya thiara khan anin lai china chu khovel shiata apona lawang le achung kwale a hna chana lawangin a thata niin ain soyani in puang ma se achung thu rel fel ani to wangin ti hlum tura an hun ruat February ni somni pariat tuk March ni khat kumsang kha zakwa somthuma chuan James chu engma soiboi lovin a thina tur chera chuan a chhuta a puithiamin a tungtai hnuwa Ohio State Penitentiary electric chair manga ti hlum ani ta ni tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan mila subscribe ve turin karon ngen cheni